นี่เลยที่เห็นอินจดชินังเฮเลมิหูเฮียนนี่เลยมีแต่เฮียนเอ็งเตียงอินเงอันไงยังเสติอายินนังมาเฮียนตุงเงนี่อินเสียติหินจดชินรอมีมินขีรดานป่วยหมอเรากันติรัวเฮียนมีมินใส่ดานที่ป่วยหมอเรามีมินติดานที่มินใส่ดานเบ็ดที่ป่วยหมอเรากันติรัวเสียป่วยหมอเลียนเบ็ดประคัตจูตุงเงกันนี่ติหินมีมินใส่ดานติป่วยลุสลาวตูร์ส่วนมานี่นี่นัดเสียเสียนังไงจูวังเสียส่วนเฮสไตล์ตะกรอนดาเฮียนตุงเงนี่อินเสียติฮิป่วยหมอ Who are you อินี่ในเสียเราส่วนมีดังมีตุมังวันนี้พอเห็นไรเดอร์ตั้มตักซิงเห็นรัสเซียอันนี้เวทสักเห็นตั้มกันยังไงมาเสกไอจูรัสเซียกันนี่เราที่เสียนังไอทุ่งวันนี้มีตั้มตักส่วนรัสเซียตันไล่ขันมีตั้มตักส่วนรัสเซียนหูเชี่ยเห็นอามาฮีโพเดียมดงตูรังอ่ะเฮ้ยจักเบอร์ตูระอันเงยฟังเห็นเช็คอันตันเล็บตั้มตักอันตันสุ่งเห็นอันจาร์ลุกละวันไงมาเสกเคสิสโตนาร์เตนรันสวกเวทเสียเคสิสโตนารินะรัสเซียหูดันสุอรอนขากันนี่พักเทนี่ที่เสียอามาเทน่าเสียรอนเล่เปล่านี่เขาเวลารอนเด้งช่วงเทตัดสุดยังเจ้าส่วนเฮนังมาเฮียนนังมานี่นะฮีตุงเออินี่ที่อินเสียเจียนเหล่าส่วนเองอังโปเฮียนไบค์เรซิ่งอ่ะโปเตลมาละมีดังฮิตลุกละว่าอินไงตัดส่วนอีเทนั่นแหละอีเทียมนักอิงไงหลุดเทียมเหล่าส่วนจูทิลแรงฮีปัจเจียนี่นะกันหลุดเล่หลุดเหล่าดานะลู่เล่หลุดเหล่าไม่อันนี้นังมังไงพวกเขาอินไงหลุดเราจนตุงเงด่าหลุดจวงอันเซมีดังหลุดกันดูอามาเซมานี่เบอร์พอฮิกันนินหลุดเทียมเราจวนตุงเงมินหลุดจวงอังจูฟังส่วนพอยหมอเบอร์จุนังมาอีหลุดนักอินเชียดกันดูนี่นังมาอีเทนักอินเชียดเจียนกันดูจูมีอินเชียดเราจวนโหลดลิงเทลว่าอิงไงโดนอีตีเทจินข้าเชรออีตีเทจินอินเชียดจวนอีตีเทเราจินป่วยเชงฮัลตีนานี่อดดเลียกันกำลังเฮ้ยเรสเฟกันเนี่ยอินเชฟกะMotoGP in entry na tan chi nin nia in sevek hey race track ani race track a chuan Rossi ten tlana Divieso ten tlana mo Lorenzo ten tlana heng an tlan chung hian engen tum kan ti chuan in tlan sia kani finish line an a thlen masak khan du berani eng second a nge an thlen kha poi mo lu tuk thung tuman ne ni o racer hian helai starting line an hi abul chan na nia abul chana changa accelerator an pama chang hian engen tum kan ti chuan an top na chin tur lep engzat ngen tlan don lep engzat chung khan engzat a thlen tur nge ti po hi an hisap ngal vek ania thlen tur chin destination an duat sa an tan khan struggle tur om lo anxiety nei na chan tur om lo a chan chu an tuman chiang tla talom finish line kha thlen an tuma lep engzat nge tlan tur ti pon he chiang sa ni chu race track a chuan at akal phung ani race track le life nun hian an lo na pakhata om in an na pakhata oma he race ka hian mi tam tak kom hey entina Ducati te Honda ten tlana ND sia kani sak ber ni an du vek mi le pelan du vek mi ai tha tin du ni ma se nu na ve thung chuan race track ang ve thoi kan nia ma se in an lo na kan ne ni voinia khovela mi tam tak zok hi chu tiang a tan chun om bike racer anga tan hin omania voinia po hen ka thalai puite zinga chu tiang anga tan chun om zia chuma midang lepel midang aya tha ati tumna midang channel aya tha achang tlung ti tumna midang subscriber aya tam nei tumna riwatin an tlanania phurri thak lutuk midang reng anun ma ni thei chin tok po thlelawa mo poi mo nia channel te point siam mai thei YouTube channel point nei mai thei I thei to ka khan chiang ro midang aya nei tam let nei tam lo in nei ni chuan midang hi phang ai lo hang I phak lo tur tam takan om nangma nunga mi po tam takan om dona lo chu struggle na pakhat chu solve in om phot he race ang che hin nun hi ni buli chan to chuan I zo to ti senge ngei bokang che buli chan to chuan I lo piang chuak to bul chan to hi zo to ti na ni pathian thu tang chuan chu wan chuan pathian thu le race in an lo na kan nun le race in an lo na pathian thu a ve thung chuan a zo ma sa sa ati zo ma sa sa ati tha ti ni ve mi alo slide le finang ki pathian thu a kan mu chumo that the race is not for the swift or strong but those who endure till the end at top thenga zo te hi mo pathian thu chuan mo
na zo lo tling ati chat hey swift ti hi rang chak ti tan te ponia hey rang chak soina he khovela inte na chuan ti zo ma sa sa ti hey ti na sa sa kal na sa sa ti khate na ni vek mai ni chu kan tlan ve hum mai ni ma se bible thua chuan thi thlengin rin omin lo umro ti na ni chu wang chuan tla mi dang hi voina hian kal vak ma se ti vak ma se voinia point le kha in zirem ka helawa college in la kalem ka helaw in zir pui chin te high school in kal pui chin te khan e ba te pon lo zo to mai the ma se mak deu me chu an ni nan helawa tumpot nei lo chu wang chuan ba kan in ha khom le vek an ti mai mai hi chu wang chuan inun hian mi dang kal tam le kal chak thuya hian eng hat lo ti hriat nge ngai tu chu wang chuan poimo mer chu he khovela hian eng ti turin nge pathian ni na da che ti hi poimo lu tu eng ti turin nge eng na zo turin nge eng e khovela hian I pian chan chu wang chuan he khovela na soi dan chuan mo he khovela hian thalai an thi tam lu tuk ti hi ni hi an chian ngai that ma se bible na a soi chu thi thlengin rin omin lo om ro ti kum somria thi dam thena ti tur hriat lo hi poi ka ti tat ke chu thalai takati tur zo hi mo mal som na cái chú blessing cái gì, à chân chú mua thật lại takin pathian hi isu này na này chuan ati tura siết chen chuan kum som thum pathuma hian ti tura zo the nia voinia hian kum zan ngei ni ka hello kum som thumi tling to anti ka hello ikal kong poila siat lo chuan khoi kong angai om khoi pe cha ngai om race track ai tan ang ni ngai ta la eng le pa ngai om ti poi siat lo chuan mi tam takin an ron chui chenga ho mi ang an tiangai kal zel mayang tlan tur kala nei lom kala tur kong kala nei ti zo tur ka nei ti isian lo chon inun hi du lam lama kan koi pe ang che chu wang chon ini na hi chiang ro ti hi ka cha mol du che ni chu wang chon thi thlengin rin omin lo om ro ti hi om zia chu I thi ma in rin omin lo om ro ti ani rol hian voine kan soi tam taka chon kum som riat ini thleng hian rin omin lo om ro ti na hi an soi fo ni ma se he khovela hian dam chan ka nei ge chu rei tak dama pathian rin om hi har ka ti ke chu thil zong song rin om hi har ka ti lu tuk eng wange thil zong hi hriat thei ni silava thil kan hriat lo wang rin om lo tam tak po hi om thei tlat ania chu wang chuan ka ti tur hi ka hriat chuan ka destination ka vision hi ka seta chumi chu plan ka siama chu ta chuan ka rin om tlatang pathian awangin hei hi pathian in ti turin khovela min da wangin chumi ti zo tur chuan min da awangin hei ka ti zawang ti hian rin om olani thil pakhata chau hian ka rin omani ka ti tura chau ka rin om thil tam taka hian he khovela mi hi an boy thin thil tha ti tu min an boy loi ma se voine ka cha du te chu thil dik ti turin rin om hi har lawania rin om har lo reng iti turi hriat chuan har lawang ti chuan I that lai takin he khovel hi iti turi zo chuan he khovela hian I taksa hian ti tura nei lo I taksa ina iti tura zo hun I taksa hi chu raldon vuta kir don thi hi lom lo thi hi mal som na ni ti hriat rang tur I lo ber chu thi chan ka hriat to chuan khovela mi zong song hian engel lo ber ti la thi hi nia thi chan ber tur hriat chuan I lo ber thi na ber I lo to lo chuan a chan ber hi chuan I tan enge sagal turom depressed tur chan pakhat ma I nei lo thi chan tur ka mu to hi chuan midang min ti boy thei tu hi om lo thi ber ka lo to lo chuan ti hi ni